Bathsheba Sherman ti ming hi horror movies le paranormal lama chuan a lo ri photo china man lai thil thleng zia ka am da that le phwa chop mang te poin an lan tir china kumsang ni som pathuma ti chwa The Conjuring kha in en to chuan Perron chhungkua te tibuai tu ram huai swal Bathsheba kha in sha anga ma se Bathsheba hi atak taka a oma phwa chop ani lo tin shaim 19th century hunlai khan New England a om nge ya a chanchin kan ngai thadon ani ma se a chanchin tak tak le an phwa chop chin hi clear shana har to a chanchin hlui zia ka da chata chuan Bathsheba Sherman hi kumsang khazaria chawa khan Rhode Island a om china a chanchin lar taka chuan ram huaya be china now sen mangin a in thoi chin ni ina inzia ka huna kal zela thuthang le rin hlel na chuan doi thiam swala hiala chhuata a The Conjuring a Bathsheba khan thudik nga chan aneya ama ero chu azong zunga fin fia thei ani to lo Bathsheba hi kumsang khat zariat som pahnia piang ani a Ephraim thir le Hannah Stefanu ni in chanchin hluida thata changa alan dan chuan New England Rhode Island a Celia ania ama Bathsheba thon thu nu chia wang hian helai mun hi alar hle nge chen khat chuan Bathsheba le Marytown East te hian inzom na an nei an ringa Marytown hi ram huai bia ka wanga an ti hlum to ani inzom na an nei nge yem ti fin fia na a om lawa ma se a thon thuwa chuan inzom na an nei angin an chhuwa maka chung ko in thla chong zel doi thil le chin thalo in hlan chong zel an ni an ring ani kumsang khat zariat somli palia Bathsheba chuan kumsom thum kai ve to in March ni so ma lo nei tu Jackson Sherman chu pasala aneya Harrisville Rhode Island bulmaya a farma an chenga anu pa hian fa pakhat nein Harvard ani a kumsang khat zariat somnga pakhat borve la piang ani Harvard cha hi a hminga chinchia a omralin michen kha chuan Bathsheba hian fa pathum vela nei ni nan soya a fa te hi an sen lain an boral vekani a hun la kha chuan dam doi lam thiam na la sang lawa thil om lo po ani shan lo ma se hetia a fa se na chan vela chang hian khomi te chuan Sherman chhungkua hi an ring hlel chana Bathsheba hian mi an chia alo thei ti thu te athanga an chenom hnaya omte fa te po an sen lain an thi phewa an chenom hnaya naute om pakhat Bathsheba in ava om chin chu mak deuh hian a borala an han en chian chuan aluru chu shiau lian tiat vel hian alawin vera chu aluru verna chu pon thuina shiau lian chi nia ngai ani a hemi hnuwa phei hi chuan Bathsheba chuan soi sep sepa hlo chawa setana du sakna a hlo theinan no sen te hi setana hne na a hlan thini nan ngai ma se hetia pu chhia dani chung po hian alaka dananga hekna thelu ti vela omshan lawa naw sen thi chan dik tak po hi ti chian ani chuang lo ahun lai khan dam doi lam thiam na ala sang lo boka mithi te hi an thi puina na shelawa voiliam mai po an nga ani ramhwai ne na in thoi le doi thil ti vel alar na le atam na hmuna cheng an ni boka Bathsheba po chu chung zinga chiar tel chu ani thuaya man na chat nei lo ma se amwal pho em thawa ala thang chak em zui achena phei chuan an chhuwa nun rogin an chhuwa rap thak thei em maya ama fa ngei po kar khat atling chok tia setana hnen a hlan nia soyania a in thoi lak lo lain a pasalina mana man ani ta ka chuan setana laka arinom zialan tirnan atlan chhia a thingkung sang taka lonin apoi soi le a huat em te chu an chhia alo a ti chuan a in khai hlumta ani a chanchina a in zia dana chuan Bathsheba hi kumsang khat zariat somli pakwa a borala Harvard a shina changa kumtlem te liam nuwa ani mase Harrisville record a chuan mei ni somni panga kumsang khat zariat somriat panga a kumsom sari mi ni in a bora langina in record thunga a thi chan hi zengnat namak danglam tak ti ringotina in record ta hei tak hi a chanchin dik tak shia ta harna lai tak chu ani atar nuwa boral anga record ani lain khomi chen khat te chuan awang lai takin anun na ala ni nan soya athima emo
thi ma lo emo chanchin du om lo tak hi chu anei nge yani Bathsheba nun chu alo topa ma se a chanchin tak tak chu ala in chan don chau conjuring lo chwa chan Perron chhungkua chunga thil thleng rap thak taka wang hian atun hmanun hi an hai chuak le chawani kumsang kha zakwa somsaria Perron chhungkua te hi Harrisville farmhouse pakhata anin son luta Bathsheba in an chia alo tak rama anin son lu ti lam rengan ngai ven lo he farm hi afalina re ema Old Arnold Estate ti in an soi chin 18th century hun laya chang to khan thon thu tam taka neya chiat na rap thak tak tak po lo thleng to china tuya tlak lum ri ngot te thina maksak tak tak shil fia theilo a thleng jing em bok helai muna chiat na le van doina thleng to zong zong hi Bathsheba an chia wang nia ngai ni in a thla hi alo la cham bang renga aram hauchina keron pen lut ngama piang chu chwa mai mai atum lo kumsang khat zakwa somsari pakhat January tha Roger le Caroline te nupa le an fanu te panga Andrea Nancy Christine Cindy le April te chuan he in hilein anin son luta pa ber Roger hi truck driver ni in ha takana atho nuwa han ha chol wang na tur in re le fal deuh hlek no pang du to kanin fiam theina tur muna du'a he in hi a han muin a in phulovin aman hi atloma mufu in ti takin aleya dam chunga an thei ngil thei to lo turin he ina hian alo ngak ti reng an shelo zan khatan riana changin thil thleng chu a in chan ngala atira chuan thil haulam te ngai bel thei chia si lo an tonga a ti sha tirnan kha chuan thomak sak tak taka changin bula chana pindan ruwa ka changin thomak de waron chuak chin an bung ruwa le thil sang sang hi a na achangin abawa mundang daya aron lang le nul chin anin chung bawruak te chu aron vot le ringot china atira chuan in hlui ve to lwa lava reng ania wangin ran nung emo an lo omanga chung hau thom le chet na chu ani an ringa an ngai thu tak em shan lo ma se hunakal zela anin chung bawruak chu aron dang lama an soi fia thiam chia si lo hian bawruak chuan tho ati cham lek chin an fa te chuan zana hlim thla an mu thu soyan ching chhojana an fa no upa ber anja chuan zana nu pakhat ngong in her hlim thla a mu thu chu anu le pa te hne na chuan a soya in khaya wanga thi thla ni om takani Cindy po chuan no pang thla a mu chin thu a soi ve boka chung zinga chuan mi pa no pang Oliver ti mingpu po atel ante ber April po chuan chian pakhat Rory ti mingpu anei thu a soi ve boka ma se anin le avela hian no pang Rory ti mingpu anom lo shima a chian chu tharawani a he ina hian tharau cham bang anom nual ani thei mai angem pa ber chuan afa te thu soi chu angai thu tak du lawa an suang to na no pang suang to na satlia ngai na en lia mai maya ma se ama nge bo chuan to na nei ve an ina chuan thil fello a ngei ti chu a sia an chung ko ui sei di chu an in chunga chuan a lu du nga mi alawa pona changin in lam chu a thira a cha lo le abau vaka makan ti chin hle hunrei po aliam ma in tu kha chu an ui sei di chu an in hnung lama thi in an mu a he hi tharau swal anun ron zonga aron che na masa ber ni in paren chung ko case thui tu te chuan an tar lang an uya thi nu phei hi chuan rirunwa min anom thei to lawa an boy chho deuh char to maya Caroline zing thau chuan a taksa mun shanga duk a muringot china a inti natlaya shengai silo atira chuan tereu te na lo langa ma se a rei deuh nu chuan lian le fia tak in a ron langa atira chuan an alo ma se a rei deuh nu a chuan a taksa chu a chawin a zoi ema a chakna te chu engemoni in a hibral riai ang hiana a in sheber paranormal khovela nu pashat lo mai etle Lauren Warren ta nu pa puina an dil ta topa anni nu pa anin rol china hian
an chung ko chunga thil thleng chuan hriat le ngai vena hlo chawa an lar chak hle ethian demonologist a inti a Lauren po hi tharau lama hriat namak tak nei tharau hmu thei kan ti anga hian a in chhal boka anni nupa hian kum tam tak paranormal lam hi an lo chui to thina ton hriat po tam tak an nei to Perron chhungkua te in an thlen hian Lauren chuan tharau huat na akhat a umti a she thei nga la tharau satlia ani lawa a chen chil tu thla hi tharau swal thil ti thei tak hlo takani ti a she thei an han chuya helai muna tharau swal berle engkim abul ber chu tu dang ni lovin Bathsheba nge ani ti an chui chua dana chuan 19th century hunlai khan Bathsheba hi he ina hian a cheng thina pu min chiat ni in tol tha thin le doi mang thina pu ani a nu ber Caroline hi abitum berani thik na le huat na wangin Caroline laka hian phubala ka tum ni in edle Lauren te no ba chuan an soi Bathsheba ngai dana chuan he in hi a inalania ani na dik tak le athil tum hriat chua ani hnuah phei hi chuan a che boro zwala ram huai dar kar anti zinglam dar thum le minit saria chia an sana kal lai chu atop china arwalin an kongka zong le bangte chu aron in kik vak china kongka a in the honga a in khar le chhuai china thilrim che em mai anam rum renga he tharau swal hian hlau engma nei lo an fanu Christine mutui lai chu zantlai to taka mu thei lo hian a ke a manina pot sok boka he tharau hian thil ti theina tam taka nei kan ti to kha pen thom te chhuar kong khar hon te kong ka kik ti ang reng te chu a thom siam na sat berania nu ber Caroline la a taksa duk chu ana sa tuala a chaw hle to Lauren chuan Bathsheba a umti chu chiang takin a she theya anin nge ya po azui ho ti hriat na nei bok Perron chhungkua te tan chuan a hlau so riawa chuwang chuan edle Lauren te nupa chuan Catholic biak ina ramhuai no chwa phalna chuan dila hetia an buai pui lai vel hian Bathsheba chuan abituma thak Perron chhungkua te ina ni to lavin edle Lauren te in lama chuan a chuan ta a Warren chhungkua te hian Annabel naute lem shang kha an ina hian an kola dar thlanga siam bo man kal khuma Conjuring film a kha chuan Bathsheba hian Annabel chu a chua a edle Lauren te fanu Judy beina na mangani kha edzwana hun taka chan man ma se Bathsheba hian tharau swal dang a control thei ti chiang takina langa a tharau chamna Harrisville farmhouse a chaulo po a che thei dialan tira ara pom tak zetani Bathsheba hian Caroline chu alu chil ti to a Caroline chu a chiang lo ruai to a thil ti a hrengai lo mak deuina khosa a ama chuan mi sang dai an cheng ang mai na khos sa thin Bathsheba hian a fa te ti na tira tum china a film a po basement a fa te ti luma hlana tumani kha a movie a kha chuan a top lam phe kha chu a hlau hle ani kha a en to chanin hriat vekarinoma a engchin nge dika a engchin nge phwa chop tia chiang to lawa movie a top na ang tak kha chu a tak ka ve chuang lo an hnut chuak thei ta chi alo nge she ti chungin Perron chhungkua te chu kum sang kha zakwa somria thlengin he ina hian an na cheng chhun zoma in son chuak turin sumlam har satna an nei wangani tam tak chuan edle Lauren te nupa hian ming that duin he thil hi a thlen dan bak in an phua chop ni in an pu a alo thei ang ber tu chuan an ti dang lam nge ya ma se he in a thil pa ngai lo thleng te hi Perron chhungkua fanu upa ber Andre chuan atak takani thu asoya le khabua te po azia kani Perron chhungkua tibuai tu le he in a tharau chambang hi Bathsheba ani kherlo poin nu pakhat in oklum thla chu ani nge yan ringa mase Bathsheba Sherman-i hi hlo ber le rin kai ber chu ani thawani a chen chuan he in aram huai cheng hi an hnot chuak to a him to nian soilain a chen in tharau swal hi ala cham ring ni in an soi boka
tharau zan chin nei lian tak movie an siam to zinga Bathsheba hi Arab omberte zinga mi ti theiania ma se atak taka chuan Bathsheba hi meiche chak le chhel tak hun har sa tak po manilu zo le chhel taka twar tlang theiani Perron chhungkua te hian an tuar na sa in an thil ton hian a ngong na sa ema Perron chuan anu kha atwar na sa bertu ani a chhungko nu berani chung khan kha ina anom chung khan nu ani na angin thu anei theilawa Bathsheba thlarau na tibuai vang khan amo phur na po a hlen hlei theilo ni in a soyani ole tuna tan chuan khati zong kha ani le ri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ania ka channel hi min lo la subscribe sak lo ni chuan khongai takin min subscribe sak ve don nia